Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan South Korean movie hmuhnawm leh hlimawm tak Sand of Ghost tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. South Korea, Busan-a Hengsa Island complex pakhatah chuan hun eng emaw ti atang khan sawi neuh neuh awm tawhin zan khat pawh security guard Park chuan building chhung vel chu en felin chutih lai tak chuan apartment 302 atanga che deuh chat chat leh room ri rawn chhuak thin chuan a beng verh hlein ngaithla chiang tura a beng an dawh hnaih nak chuan bang atang chuan hmeichhe hlim thla rawn lang thutin Park a hlau lutuk chu nikhaw hre lovin a tlu zui nghal. Zan rei taka rawn haw nula chuan Park-a chu rawn hmuhin a hlau ve leh. Chanpuitu zawngin apartment 302 kawngkhar chu a nam hawng thuai mai a, a chhunga cheng nupa te inkhrema juice lai chu a la phawk zui. An pathum chuan Park-a tih harh tumin an theihtawp an chhuah tlang a. A tawp a tawpah chuan park-a pawh rawn harh leh theiin ngaihtuahawm lutuk ni lo mah se damdawiin lamah chuan kalpui nghal a ni nghe nghe bawk a ni. A tuk lamah chuan chu inhre chiang inti tak nu ho chuan inchhawng sawi hlawh zet mai chu pawn lam atanga zel din hlawmin apartment 402 a cheng thin Ji-Yani chu ni tam tak chhung hmuh tur a awm tawh lo vanga ringhlel deuhin an zinga intihuai ber chu enfiah turin a han chho nghal a. Nimahsela, inchhung lama awm Ji-Yani khawsa zia zet chu a ni pawhin chih ru ve tak zetin hlau lo anga awm lui vel mai maiin Pawn a chhuak tur te chuan an nawr lui chiam dawn a. Mahse Jiyani chuan duh hauh lovin nangmah kha lo lut mai rawh a ti hmak mai. Hei vang hian hlau nih hreh si hlau deuh ṭung chung chuan a lut lui ve ta ringawt mai le. Kawngka hawn rual chuan che nghal thawtin mihring pangai a ni lo a ni tih hriat taka maksak taka Jiyanin a lo awm khum vel hnu phei chuan hlau bak lengin a tlan chhuak ta lawng lawng mai a. A khawsa zia zet chuan a bul vela cheng te ho pawh chu ti phawk lek hle in an hawi tang hru hlawm mai ni. Report dawn angin police te pawh apartment 402 enfiah tur chuan an thawk chhuak ve ta a. Chutih laiin mite thusawi thla hrang tih vel lam erawh chu hmuh inring lo burin finfiah that ngam loh thil ho te mai a nih an ring bawk a ni. Nimahsela mak tak maiin inchhunga luh luih tum tlat Police pakhat zawk chu Jiyani chuan a kut sei tak hmang chuan dang chatin an tre ve ta chel chul mai ni. A thil tawn hlauhawm tak avanga police ruaitu Lalpi hlau leh pek lutuk lah chu a lo thi der ringawt bawk. Police pahnih ten an tlansan daih tawh a ni tih a hriat chhuah hnu phei chuan mawng za er er chungin a tlan chhe ve leh ta chawn chawn mai ni. Police te meuh pawhin Jiyani chu an buaipui ngam tak lo vangin building chhungah chuan SWAT team lam chu tirh luh leh ni tain anni erawh tam tham deuhin inchhungah chuan harsa takin an lut lui thei hram a. Jiyani lah chuan lo dawngsawng tha lo hlein a lo ṭe khum tuarh tuarh mai a, ring mang ta ra a, a au khum leh nghet hnuah leh hlau chi duka a siam leh hlawm hnu phei chuan an zavai mai chuan sawisa lehin Tih luihna a inchhunga an rawn pen lut ve ringawt mai chu a lawm lo tak zet niin a lang. Police ho a sawi sa nasa lutuk chu en mai phei chuan an lam emaw tih mai tur niin hmeichhe pakhat lek pawh chu an thunun thei ta reng reng lo mai a. A hmanraw hum zawk leh a rual zawk mah ni se Suatuim ho pawh chu Jiyani lakah chuan dawl zawrin an zawr leh ta der mai ni. Hei vang hian police lam pawh Jiyani chungchangah chuan an rilru buaitlang hlein hmalak zel dan tur rela an sawi ho hnu chuan thlahrang leh ramhuai tih vel lama bawn tak leh thunun thei tak Busan lam mi chu tirh luh leh an rel ta a ni. Police chief pawhin an hmalak tum dan chu ho ti ru hlein khawvel changkang lutuk tawh a thlahrang ramhuai tih vel Lo la buaipui luih luih mai chu a zak deuh rauh bawk. Nimahsela tun dinhmunah erawh duhthlan tur vak an nei hlawm si lo a ni. An mi rawih tur pa in la cham zet pawh Dora Noodles a maih nghek hnu chuan in la bawn ra chho leh velin apartment chhung mai ni lo nangmah pawh hian bawlhhlawh awm a ni tih pahin dawr neitu nu hi suite chu an bitum zui ngawt a. Thlarau bawlhhlawh rawn chhuak rawh tih pahin hi sui chalah te chuan lehkha them belin a chham bual hmang chuan a chhunga bawlhhlawh awm nia a sawi chu tlen fai a tum niin a lang ber bawk. Hi sui chu engtin mah a awm zui der lo vang chuan amah ruaitu police ten amah a beiseina an neih ve te pawh chu engamah hmain a chawk bam lek lek zawk a ni. Chumi hnu chuan apartment 402 lamah chuan liam zui dialin thil thleng sawi hlawh leh tawn ve chak awm loh tak avang chuan building pawh chu tlawh pawh thei lova sil vek a lo ni tawh bawk a ni. Mak tak maiin Jiyan-i inchhungah chuan pangai taka lut theiin bathtub bula nunna nei tawh lo leh thihna rei tawh tih hriat tak chawih deuh chan tawh bawk Jiyan-i ruang chu hmuh chhuah a ni ta hlawl mai le. Ruang chu hlawm nghalin chhuahpui mai tum a, an intintuah lai chuan mak tak maiin Jiyani ruang chu a rawn tho chhuak ta ur ur mai le. Tawp tura an ti lawm lawm chung pawhin Jiyani ruang chuan a pan hnaih hrut hrut zel avangin an ni lam pawh chu an hlau ngei mai. A tawp a tawpah erawh thlahrang expert Master chuan a huaisenna zawng zawng sawm khawma hmachhawnin engtin tin emawni Jiyani ruang tawlh hrut hrut chu a tawp tir thei hlauh a ni. Nimahsela, chutih lai tak chuan amah Jiyani thlarau chu rawn inlar thutin tu emaw a rawn kal ve hma chu he hmun hi ka chhuahsan thei lova, ka chhuahsan lo bawk ang a ti ram hmak mai. Chutah le a thil tih theihna hmang chuan Tawk miah lova piano te tumin choka bung bel, chem leh fork tih vel hmang chuan a bei zui ta chiam mai ni. Thil thleng avang chuan master leh a chhuihhruai pa pawh damdawi in khumah mut phah bumin an nat dun em avangin chawng pawh an chawng thei rih lo. Ring em em a beiseina sang tak neia anmahni ruaitute pawh chuan an en ka hau ringawt mai ni. Lehlamah Jiyani bialpa, tlangval hmeltha leh hausa zet mai, Dongseoka chu Jiyani hmu tura kalin, tlawh pawh theih lova pawn lama building insil tlat chu mak tiin a bula Jisui dawrah chuan thil awmzia zawt turin a tlan lut nghal a. Chu tlangval hmeltha leh pianthiam tak zunah chuan Hisui lah chu uai nghal ringawtin a pasal Seongtae-ka lah damdawi inah a awm daih bawk si nen Dongseok-a lakah chuan zei chhuahin a lo pak vel huam a. Mahse Dongseok-a'n a thiannu apartment 402 a cheng tlawh tura rawn kal a nih thu a sawi hnu chuan Ji-a ni thlarau chet duh dan thin rap em em tu Hee Sui chuan amah chiah saw building ah sawn a cheng tawh alawm, tu emaw nghah a nei a ang mah zawkin ka hria tiin a chhai zui tawh lo chiang hle bawk a ni. Chu veleh Dongseok-a chu apartment lam pan chuan Hmanhmawh taka tlan nghalin amah lo nghak rengtu Gianni lah chuan a rawn inlar harh em avanga thinrimin kut a lo thlak nghal deuh bawrh bawrh mai a. Thil i hrethiam lo a ni tia Dongseok a insawifiah tumna te pawh chu ngaihthlak sak duh lovin a dim lo pawp pawp viau mai ni. A tuk zingah chuan Gianni kut thlakna avanga hmaikhem nei nuaih Dongseok a thil lei tur chu Hee Sui chuan lo hmuhin a thiannu nihna dik tak Mihring pangai ni tawh lova thlahrang mai a nih tawh thu te chu a hrilh phah ta ringawt bawk a ni. Nimahsela mak tak maiin a thusawi chuan Dongseoka chu ti hlau eih lovin mak ti vak ang pawhin a awm der lo. Mi tam tak chu ni se hlau hlawpa an thlan chhiat vang vakna tawh tur a nih vei nen Dongseok erawhin hlau ve der lovin apartment chhungah chuan let leh ngatin thil te chu a la eipui ta ang deuh deuh zui. He mi phenah thil awm erawh kan hre chho zel turah ngai ang. Damdawiin lama awm Hisui pasal pawh chhuak dawn hnaiin a chhuah hmain Master te thian dun chu a tlawh ve a. Master chuan in la thil hre tak maiin i nupui hian a rinawm loh san thin che em a ti khauh mai a. Chu veleh Master thusawi chu a dik a ni tih hriat takin Seongtae-ka chu a tap zui pur mai a. Master thil hriat theihna chu mak a tiin a ngaihsan phah ta hle bawk a ni. Hetih mek lai hian Hisui pawhin Dongseoka'n a dawra a theihnghilh a bungrua te ho chu police te hnenah pein room 402 a a kal thu leh zanah pawh a riah thu te a hrilh bawk avangin police te pawhin a thil vel chu an haisak ta a. Chutah leh a ID tang chuan kar khat liam ta a accident vanga Boral daih tawh a ni tih chu an hre chhuak ta a ni. A awmzia chu Dongseok leh Jiyani te hi inngaizawng thin niin khaw hmun lova awm an nih avanga hreawm an tih dun tawh nak laiin thihna chuan a then hrang zui leh ta niin a lang. Thil thlen dan chu US a cheng Dongseok-a chu a bialnu hmuh tumin Korea a zin a, nimahsela hlawhchham a let lehin accident a tawk zui a. Thi chhawnga damdawiin a thlenpui a nih hnu rei vak loah a thlarau chuan a taksa chu chhuahsan zuiin a ruang thlira mak ti taka a din reng lai chuan US lam mi Grim Reaper chuan leia a la cham vang theih chhunga a thil tih duh leh ngaimawh zualpuite tih zawhpui turin a rawn pan nghal a. Dongseok lah chuan Mingo Grim Reaper ni lo Korean Grim Reaper kher chu la duh zuiin rei fe an inchei buai hnu chuan Korea lam pan thlawhna chuan bet dunin Dongseok-a'n a tawp nana vawi khat tal hmuh leh a thlakhlelh em em Ji Yang-i hmu tur chuan an liam dun ta a ni. Dongseok-a'n a bialnu hmu lova US lama beidawng taka a kir leh chhan pawh kha zan khan zungawl vei leh pawisa khelh ching ni bawk a kara pawi khawih mai pawh hreh lo zet a passion chuan Ji-Yan-i chu pawisa dilin a pek duh mai lo vang chuan thinrimin Ji-Yang-i chu a be zui chiam a. An inchei buainaah chuan veranda sang tak atangin a passion chu a tla thla zui a, a thi chiang nghal hle bawk. Nimahsela vanduai thlak tak maiin a tlak hma khan a passion chuan Ji Yang-i chu a vih ve hman khauh avangin a ni pawh zawi muanga talbuai chanin bathtub bulah chuan thi chiah lo che chang thei tawh bawk si lo chuan a thu kun ta lap mai ni. Hetih lai tak hian Ji Yang-i hmu tura Korea rawn let leh vang vang Dong Seok chuan a kawngka chu a rawn chum zui pawp pawp a. Mahse chhawntu reng nei ta hauh si lovin duh aiin a rawn tlai deuh hret a ni. Emaw, luh luih tumin bei ni ngat sila chuan Jiyani pawh kha a la chhan hman ngeiin a rinawm. Mahse chu erawh hmeichhe thu dawn ang chauh niin Jiyangi chu a thi ta a. Ani pawh beidawng taka kir lehin Accident tawkin a thi zui ve ta a ni. Tichuan, a thih hnu khan Grim Reaper puihna in vanrama a chhoh hma a duhthusam hnuhnung vawikhat chauh Ji Yang-i hmu turin a rawn kir leh ta vang vang a. Tichuan, tum loh deuhin an thih ve ve hnuah chauh heti hian an intawng leh thei ta chauh a ni. An thil hmuh leh hriat zet chuan Mingo Grim Reaper leh Korean Grim Reaper te pawh hneh hlein an hnuk a lo ulh ṭung mai. Chu erawh thawnthu tawpna la ni hauh lovin Ji Yang-i beihna avanga damdawiin a awm reng Master leh a chhuih hruai te damdawiin chhuahsan pawh hmanraw tha leh thawh hlawk zawk nen room 402 lam pan chuan an thawk chhuak tha leh ngat. A thuam famkim nena inthuam backup plan nei ru ran khawpa inruahman lawk nasa. Master chuan Ji Yan-i chu bitum leh tain a thiam thil chu an show kual vel ta a. Jiangi pawhin a haw hle a ni ngei ang, a khaw chuk chuk a, a ral leh lek lek thin. Chutih lai tak chuan Dongseok chuan a bialnu chu chhan tumin Master chu a rawn bei ve nghal a. Mahse Grim Reaper chuan tawp tura lo ti nghalin kha thil kha Master tih a ni hauh lo. Khawvelah Jiangi thlarau awm theih hun chhung hi a ral tep tawh vang a ni zawk. A kal thuai lo a nih chuan vanrama a kal theihna chance hi a bawhpelh thei a ni tiin a hrilh ta mai. Dongsuk leh Jiyangi te dinhmun hrethiam a anmahni lainat tak zet tawh Master bakah Police te Grim Reaper te chuan an pahniha a ruala vanrama an chhoh theih dan tur chu ngaihtuah tlangin ruahmanna an siam zui ta a ni. Thlarau inneihna danglam tak chu buatsaih sakin Master chuan a inneih tir nghe nghe a. Zungbun te inbun tir a, inneih serh leh sang an zawh fel hnu chuan an dam lai chang tawh reng a, khua hmun lo a awm a, inngaia inthlahlel thei em em Ji Yangi leh Dongseoka te chu a rualin van lamah chuan an tir chho zui ta a ni. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.